Tunah Pu Mahni Tluanga hun te hmang turin kan sawm ang. Pu Chairman, ka lawm hle mai kha Pi Muanpui thu tha tak kan ngaithla a, a thusawi. Tin, Pu Lalhruaitluanga Chawngte a thusawi kha a tha a nia. Pi Muanpuiin kha thu a sawi theihna tur khan a damchhung nun kha a sacrifice tam zia kha heta vawi khat a rawn din theihna tura a damchhung nuna che tam zia kha ngaihtuah rawh u. Lalhruaitluanga Chawngtein kha reilo te chhunga thu a sawi kha ngaihtuah let leh ula, lehkhabu chhiar tam a ngaihzia ngaihtuah rawh u. A lo berah 15 chu ngaiin ka hria, Mizo tawng lehkhabu. Chumi nen lo chuan helaiah hian a rawn din theih loh. Kei hi tunge ka nih ve, ka pa hi 1901 a piang a nia, tarlam fa dik tak ka ni. 1978 ah ka graduate a, chutih laia Mizorama zir theih zawng zawng a ni mai ang chu, Pachhunga College aia sang a awm lova, ka zir zo vek a nih chu. Graduate nih khan ka pa chu an lawm em em khawp a, lehkha ka zir leh hi tul a ti lo. Tichuan graduate bak ka ni ta lo va. Chutiang mi chuan vawiinah hetah hian hetiang virthli talks ropuiah hetiang mi ropui zingah ka ding ve ang tih hi ka ngaihtuah phak lo. Mahse Pathian remruat a ni a, ka lawm takzet a ni. Thil tihtir duh cheu ka nei a, in thian Tu pawh a hmei a pa in hmelhriat chian sawm theuh mental in in rilru lamah han thlang chhuak teh u. Sawm theuh. Hmeichhia pawh ni maithei a, mipa pawh ni maithei. In ngaihsan deuh mahse nangmahni close khu ta hla deuh a mi ni lo. Kim tawh maw ka hrilh ang che u. Sawm zinga pahnih kha chuan engah mah an ngai lo che u. Chutih rual chuan sawm zinga pahnih dangte kha chuan an ngaisang ve tho che, an duh che. Vawiin hi i dam chhungin hre reng la, tuna mi sawm i thlan chhuah te zinga tu ber emaw kha i nupui a la ni maithei, i pasal a la ni maithei, i dam chhunga i thian tur te an la ni maithei. Enge awmzia? 2% chungchang a ni. 20% a ni zawk ang chu ka sawi sual, 2% ni lovin. Italian economist pakhat Vilfredo Pareto a awm a, Vilfredo Pareto. 1848 leh 1923 inkar ami a ni a. Economist ropui a ni a. A principle chu hei hi a ni, A principle for many outcomes, roughly 80% of consequences come from 20% of causes. In hrethiam. Thil thlentirtu 20% hian a dang sawmriat vel hi a nghawng. Mi sawm i thlan chhuah zinga pahnih ngeiawm deuh te khan thian sualah an siam mai thei che. Tichuan, a chhe zawng a ni thei a, maw, a tha zawng pawh a ni thei a, engti zawng pawhin he 20% hi a pawimawh a ni tih hrilh che ka duh a ni. A kum sanghnih ah khan thil pakhat ka hrilh ang che u. US Federal sorkar chuan an income 80 to 90% chu an mipuite zinga a hausa 20% te thawh chhuah a ni. 20% te chhiah pek khan khawvela America chu kan hria alawm, ram ropui alawm. Mahse an rama top 20 ho, mi 20 ka tihna ni lovin 20% a changkang ho, a hlawh tam ho, kha mite chhiah pek kha ni America chuan a lo rin chhan. Chu mite chuan khawvel chu an lo va nghawng nasa em? Engtin ngei chhungten an chawm che ka hre lova. Central sum 20% hi Mizo mipui 80% hian kan ring mai thei ni. Maw Central sum a lo thleng a, chu chu Mizo mipui 20% te hian an chang a. Chu mite dawhkan hnuaia chhang nawi tla chu keini 80% hian kan lo inchuh a ni mai thei. Taima taka mittui nena Lalpa Zoram hi tia tawngtai thin 20% te avangin Zoram hi a dam a ni mai thei asin. Mizoram hmel ti thatu hi tlem te a ni. Tichuan, Pareto Principle kha a hmanna a awm zel a nih chu. Thil dang tam takah a zau zawkin i sawi dawn chin ang hmiang. I rilrua awm reng atana ka duh chu hei hi a ni. Mi hlawhtling 20% zinga tel i duh em? Chu chu vawiina ka thupui a ni. Entirnan zu khap duh 20% ruh tlat an awm chuan midang 60% kha chu e ni dawn tak e kan ti mai, an thu kan awih mai. Duh miah lo 20% chuan ngawi tawp mai ni. Maw 20, 20 chu 40 a ni. A dang zawng 60% hi a thli tleh lam lamah an awm tawp mai a ni. Kuhva smuggling duh 20% ruh deuh an awm chuan 60% chuan influence mai. Chulai te percentage a chu rinthu vek a ni. Amaherawh chu mihring nuna thudik Pareto-a'n a lo teh chhuah hi vawiinah hian kan ramah pawh dik ve tho tih hrilh che ka duh. Entir nan, sum sem intiama vote lei i ti mai ang. Hetiang chi zawng zawng hi hemi tum ngar ngar hi Mizo mipui 20% kan ni tawh a nih chuan 60% chuan e ka chang ve ngei tur a ni an ti mai. Hniak tam lam an zui mai a ni. Duh miah lo 20% chuan ngawi tawp mai ang. Chu khawvelah chuan ka naute u hun hi rawn hmang chho dawn. A eng lam percentage ah nge i awm tih hi lo in ngaihtuah thin ang che. Chu 20% indona chu tunah hian he ram hian a paltlang mek tih pawh hre turin kan duh che. Entir nan ho deuh biak inah solfa leh Lengkhawm hla a insual reng. Khawhar inah lumen zanah pawh a ni reng. Chutah chuan 20% ruh deuh an awm chuan a lehlam zawk zawk kha kan sa mai a ni. Chutiang chiahin hlawh fathlan laih kan tih te tunah hian kan in pawt mek a, yma in dan dik takin lai ang ti pawl an awm a, veng thenkhatah then chuan ho hlawh fa ruai tawh mai ang u, chhiatni fanin an tia a intauh a ni. Chung zawng zawngah chuan ruh tak 20% lamah kan kal deuh zel. Inkhawm tih tlem, kohhran rawngbawlna leh hei ministry rawngbawlna kan tih te, misual, entirnan keini ang rual hi chuan kan vengah misual hmu tai la, a mit han tuam a, sawi rawh han tia han vuak khi kan chak tlat mai ni. Nangni ang rual chuan police hnenah peng u in tiang. Tichuan kha room ah khan Khatiang duh 20% kan awm chuan kan tih tlat chuan kan vaw mai. Mahse, police hnen ei peng u ti tlat, khami tum ruh tlat an awm chuan kan pe mai. Chu 20% game ah chuan i hun i rawn hmang chho dawn tih hri ang che. Social media te hi a chiang asin. Bubble a ni tih in hria, puar pawleng a ni. Khawvelah zan khat thil thuah milar a nih thut theih tiru in chiang. Chutiang bawkin author ropui tak, hriat hlawh tak ang deuha mina an rawn ngaih thut theih hi kan ni reng. A hnuaiah an comments pup pup a, like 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 sang khat maw? Ka hrilh ang che. I thuziak emaw i thil tih eng pawh like tu sawm an awm chuan pahnih hian an ti mai mai. Pahnih hian an ti tak tak. Paruk hi chuan midang in an ti bawk sia ti ve ang tih ang vel a ni. Chu principle chu theihnghilh ngai lovang che i dam chhung nunah. Entir nan ka nu a dam lo min lo tawngtai sak ru an ti. Hetiang lem tam deuh hi dawng ang. An tawngtai i ring em? Maw za dawng la 20% khan tawngtai mai thei 20% phei chuan ti ve phawt ang tunge a an ti anga tunge nih pawh an hre lo i nu hi chutiang khawvelah chuan ka naute u in awm a ni chu chu hriang che u a dawt leh chuan chutianga bum chu ni suh ni e an like ang che an duh ang che an chuti ang che ber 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 an ti ang che mahse ngaihdan tawk nei rawh kan tihna a ni. Number two, bumtu ni suh. Mi thenkhat hi chu bum hi kan nuam ve ni tiru, ho lai khuk ila a mawl tawlh tawlh mai ang kan tia. Ka mi thenkhat chu bawl mawl awl tawk hi kan nia. Khan an ti chiam a ni tak tak emaw tia kal vah vah mai ni. Maw? He kaw chhung bubble chhunga mi kha hetah hian apply a tum a. A nia lawm, beautify thei a ni, thla in la a, in hmel hi a nalh thei, arngeng zawng zawng a bo thei tih hi e, in pian hma khan photoshop ah ka ti chhin tam lutuk a theih. Mahse a takah a ni lo a ni tih hi in chiang kan chiang maw? Mi thenkhat chuan an thla an la a, an beautify a whatever ka hre ve lo. Mahse chu chu an ni lo a ni tih hi Hre chiang ber tur chu an ni. Mahse tunge an bum? Anmahni an inbum hmasa ber. Hmel tha ta tlat khan an in inhre ta mai nih chu a rap thlak asin. Ngaihtuah chiang rawh u. Chu khawvelah chuan i hun i hmang dawn. Mahse chutiang khawvelah chuan. A hlu ber chu a tak hi a lo ni zel. A tak chu a tlangpuiin ka naute u, it's about 20%, 20% bak hi e, kan bawng nute semah te pawh hian a tak hi awm lo mai thei asin. Chuvangin Pareto's principle hi theihnghilh ngai lovang che. Tun atanga rei lo teh hian i exam dawn a, i test dawn a, a thente phei chu scholar chhuanawm tak in la ni dawn a. Nichina Pu Hruaitluanga sawi zawng zawngah khan kei chuan thesis topic tur a guide nena sawi ho pui tur hi hmu teuhin ka inhria. Thupui tur thlan tur hi a va tam em, Mizo te leh thahnem ngaihna. Mizo lehkha thiam hmasa te beih nasat zia maw? Khang zawng zawng kha thupui atana rawn hman theih PhD pui theih a awm a ni. Chungte chu in la rawn bei dawn. In han bei chho zel anga mahni guide hnek let ta tawp te hian awm thei a nia tih fuh loh vek vek chuan maw? Tichuan hnai la dil dawn ka hrilh ang che u. Thil nuam si, mahse mang an thlak deuh chu i thiannu nen emaw i thianpa nen emaw KG atangin Primary, Middle, High School in bei chho zel a, subject in angin la in thiam chho zel a, top 20 ah in tel zel a, board pindan hmaah in pahnihin in la thu dun dawn. Khawvel hi e a tawp khawk ah chuan haw in thurual ang u, in thurual zel ang u pawh ti mah ila, keimahni leh keimahni kan la in el tho tho. I bula mite kha i opponent vek an ni eng emaw zawng a sawi chuan. Chutiang khawvel ah chuan i hun hi la hmang dawn. Chu chu ka hrilh lawk duh che. Political fitness thenkhat chuan an nei ang, i nei ve lovang. Fair lo hi i la ti ngawih ngawih dawn a ni hringnun hi. Min oppose vek khawvel hian ka lam tang an awm lo tih ni hi i la nei palh thei. I tlinga i inhriatna lai ber kha an la rawn khawih dawn. Tichuan, i eizawnna te, i sumdawnna te a la tla chhe ve dawn keimah angin. Mihring nunah hian khang kha a awm hrim hrim. Tluang purh tura inngai suh. Harsatna i la pal tlang dawn. Chutih rual chuan thil pakhat ka hrilh ang che. Chung zawng zawng kalkawngah chuan thil pakhat i hmu chhuak dawn a ni. Chu chu enge a ni? I lo theih zia i hmu chhuak dawn. Ehe! Ka lo va thei ve a, engtin nge ka tih tlang theih? Entirnan, business venture tam tak kan pi pawh khan i tho vang. Kan nun kan han thlir let hian ti leh dawn ila ka peih tawh ngai lovang tih hi ka ti teuh mai. Engtin nge maw ka lo peih le? Engtin nge tlaivar a hei hi ka lo ziah, ka lo tih, ka lo tam tak a awm. Mahse nangmah ah hian potential a awm a, theihna a awm a, thiamna a awm a, tlinna a awm a. Maw? Chumi chu a hun takah a rawn nung mai a ni. Chu chu ring ngam ang che, chu chu beisei ngam ang che. Chu chu i nei ka pe lo che vawiinah hian i neih sa ka hrilh mai che a ni. Theihnghilh ngai suh ang che. A dawt leh chuan khawiah emaw chuan department hotu i la ni dawn. Department hotu te eng eng emaw i la ni dawn. Hmun tam takah hian ka chian chu thil thenkhat hi chu hre reng mah ila hriat lo der a ngai. Engvangin maw i hlawhtling tihna a ni. Min i chungchang an sawi chuan a phenah a chhan a awm ang. A tha mai thei, a tha lo mai thei. A tha lam nih ngei tir tum ang che. I chanchin an sawiin. A dawt leh ah ram hruaitu i la ni dawn. Tuna mi hi kan Chief Minister in la awm mai thei. Party office nghaktu te pawh in la ni ang. Assembly House ah thu in la sawi mai thei. Chung hun zawng zawng ah pawh chuan vawiina kan thusawi hi ka hma mite thusawi teh ang te kha a uak, a tangkai, a hlu, a hman theih tih hriang che u. Kohhranah te, khawtlangah te hruaitu in la ni dawn. Entrepreneur hlawhtling takin la ni dawn. Tu emaw hi chu entrepreneurship hi ngaihtuah rawh u, mi tih hnu deuh vek a ni. Mahse nichin a sawh thing an han sawi atang te khan thil in ngaihtuah em? Ehe chuti nih chuan chumi network chu lo siam ta ila, chuti nih chuan tomato maw A tha ngei ngei ang, tomato sauce siam tel ngaihtuah ngai, ngaihtuah ngai. Chumi ngaihtuahna nen chuan thil thar hlir start up a tha alawm, mahse with what? Eng hmangin ngei start up ang? Chu chu hetah hian a awm a ngai a ni. In textbook ah te, in miss te, in sar ten an lecture karah te khan Kha diamond kha, kha gold kha a inphum vek theihnghilh ngai suh. Khang karah khan i eizawnna tur hi a inphum. Tin, eizawnna hi thil lianpui a ni ngai lo. Thil tam tak thiam hi a tha, mahse pakhat hi chiang ang u. Software pakhatah khawvelah hetah na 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 hian chuan a zo a vai tumah huphurh ka nei bik lo i tih tlat tawh chuan, i seh tlat tawh chuan a tih dan dan hi a awm tlat a ni. A vai khan thiam rawh, hre teuh rawh. Mahse, eizawnna erawh chu a lo zim khawp. Chuta pawimawh fo chu ka produce hi, ka product hi a hralh tlak em tih hi ni zel. I thiam, i zei, i changkang, i zaithiam. A tha e. Mahse, lei tlakin I zai kha ticket mina an lei sup sup an rawn luh hum hum na tur khawpa thiamna i nei em? Tooth pick pawh siam la a hralh tlak em? Chu chu a tawpna ni zel ang. Thil tha 20% hi engtik lai pawhin i dam chhung nunah hian beisei tlat rawh. Mihring hian tha 20% hi kan chanvo a ni, kan deserve, kan ta a ni. Tu mana an chhuhsak theih loh tha, potential, 20% hi ka nei. Chu chu pawm tawp rawh. Ka beidawng dawn lo. Nun hi ka ning ngai dawn lo. Inleng ka nei nual tawh. Nun ning. Lehkha thiam tak tak nang ni ai thiam hian ni. Dam hi ka thlahlel tawh lo. Kan ram ka en hian kan chumi kan khami awmzia awm tawhin ka hre lo ti hi an awm nual. Chutiang zinga pakhat chu i lo ni palh thei. Ka hrilh duh che chu i chhe vek ngai dawn lo. 20% hi i tan reserve a ni tih hi i dam chhungin theihnghilh ngai suh ang che. Chu chu tih len tham a ni a, tih ropui tham a ni a, tih hlut tham a ni a, mi pangngai chung lama invawrhna tham a ni. Engtik lai mahin chu chu an chhuhsak ngai lovang che, kan chhe vek ngai dawn lo. Khawvelah hian Pi Muanpui case ni china kan ngaihthlakah pawh khan mi zawng zawngin an epa hriat lai pawhin 20% hi lam tang a nei tlat reng ang. Nang pawh i ni tih in hre reng ang che. Engtik lai mahin he mite hi phatsan ngai lotu che an nia, an loyal reng. Tin, hlawhtlinna chance 20% eng ang condition ah pawh i nei reng, an chhuhsak ngai dawn lo che. Harsatna i tawh ni ah pawh hei hi theihnghilh ngai suh. Tin, ka lungrualpui 20% te nena kan beih tlat chuan, ruh taka kan tan tlat chuan midang 60% hi kan influence thei a ni. A dang 20% kha chu tih ngaihna an awm chuang lo maithei. Chuti nih chuan 80% hi ka ta an ni tih hi pawm ngam rawh u. Pawm ngam rawh u. Chu rilru nen chuan in khawvel hi hmachhawn turin ka duh che u. Chutih rual chuan thil chhia 20% hi hmachhawn turin in peih rawh. I hlawhtling famkim dawn lo a nia. Aw, nichinah ka sawi tawh. 20% hian eng ang pawhin tha mah la, nichinah i thian sawm te thlang chhuak rawh. Pahnih khan engah mah ngai lo che ka tih kha vawiinah hian a dik ang. 20% hian engah mah an ngai dawn lo, an ep tho tho dawn che. Maw? Harsatna 20% hi kan siam tha thei chuang lo. Natural a ni, leilung awmphung a ni tih hre rawh. Kha 20% avang khan beidawng suh, thinrim suh, zak suh, chinfel ngaihna an awm lo. Thupuanah khan mi fel lo chu tih fel lovin awm reng rawh se ti. Tikhan awm reng rawh se ti tlat a ni. Chuvangin an awm reng dawn. Kha mite avang khan beidawng reng reng suh. Thalai mipa an thi nasa ti ru. Entir nan thi tur 20% hi kan chhan theih chuan a dang 60% pawh hian an rawn zawm mai thei asin. Chungah te chuan kan tan ho hi a ngai asin. Maw? Amaherawh chu a vaia kan va en chuan Mizoramah hian a beidawn thlak a nih hi, a ngaihna awm lo kan ti mai thei. Mahse, haw u, 20% tal chhan turin i tang rual ang u kan tih erawh chuan kan hlawhtling em em ang. Chu ngaihtuahna nen chuan kan ram hi vilila a tha in ka hria. Vawiinah hian mi chi thumin awm tih ka hrilh duh che u. 20% hian vawiina virthli tawk si in dam chhung nunah in hlawkpui dawn. An sawi thiam te, kan sawi thiam te a engmah a ni chuang lo. Mahse vawiinah hian dawn in nei ni. In hlawkpui dawn tlat. In dam chhung nunah tangkaina neiah in chantir dawn. Chutih rual chuan 20% hian min ning tawp. A van neih tluang a ve mai. A van neih tluang a nih hrim hrim chuan a ngaihna a awm lo. Tih hi in awm lo thei lo. Ka chiang. Hall khata min kut an ben dur dur pawhin 20% hian in ti der tih hi ka chiang. Khawvel awmphung a ni, thil natural a ni. Chu 20% engah mah a ngai ve lo chu in awm tho ang vawiinah hian a pahnihna a ni. A pathumna hi a 60% hi min he subject hi lai la han ti chuan la ve ngawt a. Hemtiang kawr hi tunlai kekawr zui an ti tawh lo an ti arh nen ti arh ve. Mi awm ang angin maw mi zui tawp hi 60% hi in ni. In ngaihtuah chiang rawh u vawiinah hian kha 60% ah khan i awm dawn em? 20%. Min ngai nep kha chuan min ngai nep rawh u, ka thunun thei miah lo chu ka pawm thlap maw? Amaherawh chu 60% ho kha in ngaihtuah rawh u. Uluk deuhin in ngaihtuah rawh u. Engah nge in nih dul dul? Engah nge mi special thei reng si kha mi naran 60% in na la nih ang le? Pathianin a phal lo chu asin. Nangmah awm, tha awm, thei a awm, chak a awm, huai a awm, pass thei a awm, tling thei a awm. Ngaihtuah rawh u. Graduate na ran lutuk ka certificate ah chuan BA simple pass ka nia. Chu chu vawiinah tah hian ka ding asin. Keimah chutiang ka nih chuan nang phei chu ngaih in ngin ngaihtuah chiang em? Vawiinah hian bus in an rawn phur khawm cheu a. Nangni zir ang zir Aizawl chauh pawh ngaihtuah ila. In zir ang zir engzat nge lo kal lo? In zir ang zir zinga 20% in lo kal mai thei. Ngaihtuah chiah rawh u, in van nei asin. Chumi te zinga mi hlawhtling 20% in lo ni dawn nia ka lawm e.